Nagar Van Yojna Urban Forest Scheme hnuaia cheng nuai 32 senga chei en tlang ngaw chu Chief Minister Pu Lalduhoma'n vawiin khan a hawng a, Mizoram hmun tam tak chu tha taka humhalh tum a nih thu a sawi. Hawnna inkhawma thu a sawinaah Chief Minister Pu Duha chuan India State of Forest Report, IFSR, 2021 ah Mizoram pum zau zawng atanga 84.53 chu ramngaw anga tarlan niin Ramngaw nei tha state angin lang mah se, ramngaw tha erawh zaah bial point 74 chauh a awm tawh tih a sawi a. India hmarchhak state zingah Mizoram chu ramngaw nei tha nei tlem ramngaw tha nei tlem ber a nih thu leh rambua erawh a tam hle tih sawiin, ramngaw tha chu protected areas ah bak a awm tawh lo a ti a. Hei vang hian ramngaw humhalh that a tul hle tih sawiin, kum tinin lo leh huan hal la bansan theih ni chiah loin hmasawnna hna te pawh thawk zel chungin Mizoram hmun tam tak chu humhalh an tum dawn tih a sawi. Chief Minister Pu Duha chuan Serchhip khawtlangin sorkar chet sorkar chet hma kum tam tak atang khan ramngaw humhalh hna an lo thawk chu chhuanawm a tih thu a sawi a. Ramngaw nei tha ram leh khua apiang chu awh an la ni dawn a ti a. Entlang ngawah hian ramsa leh sava te han tla dul dul mai se a en tura an pan rui rui a tih thu sawiin Serchhip khawdaia entlang ngaw humhalh chu midangte tiharhtu ni se duh thu te a sawi bawk. Khualzawm Forest Minister Pu Lalthansanga pawhin thu sawiin Serchhip yma te nena pheikhai rual taka Nagar Van an kalpui thei chu lawmawm a tih thu a sawi a. Vawiina an hmalakna chin chu a thawhkhatna chauh a la nih thu te, a thawhhnihna lo a lo kal leh anga an la chhunzawm zel dawn tih sawiin ram leh hnam humhalh a tul zia leh chumi kawnga sorkar hmalakna te a tarlang bawk. Kum 40 chuang Serchhip yma ten an lo enkawl tawh. Hectare za a zau, Entlang ngaw chhungah hian Nagar Van hmangin hectare 50 huam chinah thing eng emaw zat phun belh niin fur ruah tui luangral tur khawlna tur hmun ruk siam a ni a. Check dam eng emaw zat siam niin ke a ram ngaw fanna tur kawng te, interpretation hall te pawh siam a ni. Tlangchhipa dil awmsa chu chei bawlin a chungah lei mawi tak dawh a nih bakah hmun dang pakhatah hrui zen lei dawh a ni bawk. Fencing te leh gate pui pawh tha taka siam niin building awmsa te pawh chei thar a ni. Nagar Van Yojana Urban Forest Scheme hmanga cheng nuai 32 senga Serchhip khawdaia entlang ngaw chei thar chu vawiin khan Chief Minister Pu Lalduhoma'n a hawng. Nagar Van Yojana hi sorkar leipuiin khawchhunga ram ngaw siam beihpui a thlakna a ni a. Kum 2020 June ninga World Environment Day ni khan he scheme hi kalpui tan niin a thawhkhatna ah kum nga chhungin Urban Forest 200 siam ni se. Sum leh pa hi Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority leh Compensatory Afforestation Fund atanga pek ni se tih a ni a. Pune khawpui chhunga Warje Urban Forest chu role model ah hmangin khawpui dangah hmalak ve ni se tih a ni a. Vawiina an hawn tak entlang pawh hi he hmalakna hmanga kalpui a ni. Vawiina entlang ngaw chei thar hawnna inkhawmah hian Chief Minister chuan entlang leh a chhehvel ram chu Mizoram leili lo luah hmasatute hmun hmalang sar a ni a. Bengkhuaia awp thin ram a nih avang ngawt pawh hian humhalh a phu tih a sawi a. India State of Forest Report 2021 in a tarlan danin Mizoram pum zau zawng atanga 84.53 chu ramngaw in a la tuam a. Hei hian ramngaw nei tha state angin Mizoram chu a lantir a. Ramngaw tha erawh za a bial point 74 chauh an nei tawh tih sawiin Hmarchhak state zingah ramngaw tha nei tlem ber an nih mek avangin tan lak a tul thu a sawi. Serchhip bialtu MLA ni bawk Pu Lalduhoma chuan Serchhip khawtlangin sorkar chet hma kum tam tak atangin ramngaw an lo humhalh tawh chu chhuan awm a tih thu a sawi a. Ramngaw nei tha ram leh khua apiang an la awt dawn a, kum tina lo leh huan hal la bal la bansan thei chiah lo mah se hmasawnna hna thawk zel chungin Mizoram hmun tam tak chu tha taka humhalh an tum dawn tih a sawi. Forest Minister Pu Lalthansanga pawhin Serchhip YMA nen pheikhai rual taka hmalakna an kalpui thei chu lawmawm a tih thu a sawi a. Tuna an hmalakna chin chu a thawhkhatna chauh a la ni a, a thawhhnihna a lo kal leh anga an la chhunzawm leh zel dawn tih sawiin ram leh hnam humhalh kawnga tan lak zel a tul thu a sawi. Thenzawl DFO Pu A Lalnung renga report atanga a lan danin Entlang ngaw hi hectare za zau niin Serchhip YMA in kum 40 vel an lo enkawl tawh a. He ngaw chhunga hectare 50 chhungah Nagar Van hmang hian thing engemaw zat phun belh a nih bakah fur ruah tui luangral tur khawlna tur hmun rukah siam a ni a. Check dam engemaw zat siam niin ke a ramngaw fanna tur kawng te interpretation hall te pawh siam a ni. Tlangchhipa dil awmsa chu chei bawlin a chungah lei dawh a nih bakah hrui zen lei dawh a ni bawk. Chief Minister Pu Lalduhoma'n a bial Serchhip khawchunga awm a entlang ngaw Nagar Van Yojana Urban Forest Scheme. Cheng nuaih 32 senga chei chu vawiin khan a hawng. Chief Minister chuan he tlang leh a chhehvel ram hi Mizoram laili lo luah hmasatute hmunhma langsar a ni a, Bengkhuaia awp thin ram a nih avang ngawt pawh hian humhalh a phu tih a sawi a. India State of Forest Report 2021 in a tarlan danin Mizoram chu ramngaw in 84.53 a la tuam angin lang mah se, hmarchhak state zawng zawng zingah ramngaw tha nei tlem ber a ni mek tih a sawi a, ramngaw tha nei Ramngaw nei tha ram leh khua apiang kan la awt dawn a ni, a ti bawk. He hunah hian Forest Minister Pu Lalthansanga chu khualzawm a ni a, ram leh hnam humhalh a tul zia a sawi a ni. Sorkar laipuiin khawchhunga ramngaw siam beihpui a thlakna Nagar Van Yojana scheme hnuaia en tlang ngaw chei hawnna hun hi Additional PCCF Kamal Preet chuan kaihruaiin Sub Headquarters yma President Pu Kawl Thruaman thu a sawi a, Thenzawl DFO Pu R Lalnunrenga'n technical report a pe bawk a ni. Chief Minister Pu Lalduhawma hian vawiin vek khan Serchhipa Shalom Spastic Society te enkawl Rualbanlote School Shalom Special School chu tlawhin Force Traveller Minibus seat 21 nei a pe a. Sorkarin Rualbanlote zirna lama ngaihtuahna a sen mek thu sawiin bus thar pawh chu sorkar sum engmah seng lovin Rualbanlote hmangaihtu leh an mamawhna hria a thianten an thawhkhawm atanga lei a nih thu a sawi a ni.